lasi ka mu he thu hi aziak tu ka hre mai talowa alo ngai thla ni chuan milo hre thiam se sang ni pathum kuma sen thazela ka tan lai mi ka thu ziak hi ka han herlum ve le te ang kum so panga don lai ve ve ta khamizan kha kala thei ngil thei reng lo mai mars thalai hol velania boru kanom lai takani zan khat kamulai chu zandar som pakhat vela chuan mei cheo hi an pona tang chuan meron aw hi ka ria tunge niango ti ka ngai tu wang lai chuan ama ai fiama hi meron ko le ta ti chuan kanin hate te ya pona chuan ka chuak ta ni kanin ko ta chuan mei che pakhat samsei de mai ke kortlon ha pianal zet mai hi lo dinga electric engina chun phak chi alo wangin amel chu chiang tak chuan ka ba mu thei lowa ma se mai bia lam de hna kani ti chu ka hre theya karin dan chuan veng danga ka thian te tuemo kan veng vela lokalin meron ko zok mai moni chu ka ti deuh hle kani ama chu kanen chiang yang don thina amel tak ka mu chiang hlei thei ta lo maya nang mai ni meron ko tu kha ka ti tok maya ani chuan ongai no pe tok mai hian nie koiwan hre thei lo em kalo nga kreng chea atia mak deuh main innel ru ngal na riau chu kan neya enge nia tungi ni kawan hre mai lo ka tia ani la chuan min hriat ka ring lo reng ani keiman ka hria che lom kan thil ti na kron song ve don chea atia ke chuan engin thil ti na mo khoya mo kalo ti deuh hu maya aw chuan eng tin mo tak hian min hi brio maya ka zui hre lo nga le mem ringot mai ne local lai hre mayang atia culture wal ta ngal maya kela chuan eng dang soi to lo chuan ka zui ve ngal chut mai mak deuh mai chu tu hnuwa ka ngai tu le hian khati laya khan aril rufim kapulo rengin ka in hria ni kanin pia lukhi thlanmual kong ania chumelama chuan a chuka ka zui ve ta zela ina thaveka mi in kot eng deuh zona chuna mel chu kanin chianga mai bia lam deuh narngul nal tak mitmeng zim lam lek ngo lam pang hi nia a mel te chu a tharapin angai nat omru phian mai kalamaron hoya makmin wan ti mel ve nui deuh chung chuna ron tia anui zong chuna bianga chuan biang sum hi aum le ngala ke chuan makti de ve tungei ni ka hrebok si lowa khoi kan kaldon po ka hre si lowa ka tia ani chuan sangte timin ko mai don nia ke chuan ka hrelu tuk che lom ambak chu nakina kan thlen huna ila hre mayang ilo mu hil man to em nia atia eng mo hi kan soi dun thabor bot maya kan veng than mual konga in to ber ne ka hria chu kan kalpela a thlang luk chu lui ni to ka hria ta chuan in pakhat thar deuh mai pa ngai takhi lo om reng maya mi hi anori deuh lai mai bok hria lo karin in tharan sa ni don hi ka teril ruwa amak chu ka ti ve deuh hlika karil ru hria ni om takin sang te chuan in thar kan lo ma ka pa in han som ve ro tia karon hruai che nei hi ha tia ti chuan in chunga chu min hruai lut ve ta ni anin chu rinai takin lo zawa a chung vel po an cheinalin an tok vel phai phian maya mi hi somthum bor vel an lo oma nula le tlangwal an ni tlang poya tuma ka mel hriat ka hmulowa in chunga chuan pindan panga vel hi oma living room le chauka le sitting room ang chu an hong tlang veka sangte chuan min kaya min hruai zela alo ho chu a me pa in mel pa ngai tak vek an ni maya atam jok chuan min ngai sak poin an lang lowa no hi an dom far mai hlom music ka hriat ngai lo cool de mai nal zet mai chum play boka anin chungbong ro vel chu changkang hlom kher mai le sangte chuan pindan pakhata min hruai lu ta chu pindana chuan nula pathum mel thadeu deule annu le pani om tak labalai tak hian dokan bial yanang reng takhin lo kila ei tur chi sang hi anlo in chhop cheu mai bok in tur po chu aum chuan anlo chhop for mai boka papa khat lo om ve chuan e kha iron kal themo lo thuro kha sangte bula khan thula hanin thitve photeu alo zak palange alo ti hlut maya sangte chuan thutnamin pek pa chuan chu la
no pahnia chu na thli Thlanmualah no pakhat chu miron pea ama chu no pakhat chu adom ve boka eng khosoi set lo chuan kan tlak puk maya atuina takher mai ka sangal popin ka in hria sangte chuan tlem alem pa chuan miron thlet kha sakle ngala karil ru chuan katlak pop to mi lo wang ka tia chuti lai jona pa chuan tikhan idu du kha in ro hei in ve karon thar ve dona kan han lom ve ni hi leina nai ho nen makmin ti mai theya ma se tlang debin tu te kan ni hi ka sil ngal ma yang che ha tia ke chu kalu chu kai de bur mai kangam pangal sut maya do kana anei tur chhop chu ka bana sa chi sang kan ro deuh te eng moni tui hnai tak ani hlom sangte chuan hei hi ka pa nia hei hi ka nu nia hemi te pathum hi kanau ten nia kaute pahni chu pindan pon ma chon thian te hawan ko mani kha alo tia aunau te ho po chuan mela thakher mai chuta apa chuan nie sangte hin alo mu thin cha asoi thin cha han som ve ro ka tia aron som ta che ni ha tia apa vek chuan kan sil tlang ha lo lu mayang che hei helai inveng le chevel bial tu te hi kan nia nawni chuan la si te ramhuai te min tia min mu dan tan hian in du hian min phua vel mai maya kanin la dan angang hian ming san hi min phua vel mai chu ni hi tuna te chuan ramhuai in tiang hi kan ni po iring top nak ma se hlau thong su thamwang tu khani don nia tia anui hu mai bok ke chuan kalaurin ril ruk dewan yo wangin makpo ka ti wak to chuang no wa kan hlau san ba chuang lem no bok pindan po na ma chuan an rilai maya sangte nau te ho po chuan emo min zo ta min beluam mai lom ti chuan emo chu kan soya ke po patong du ti taka ka phul ve lut maya sangte chuan kapa hi chu i hre thiam do nia atong du nia heti hian thil hi soile wak mayanga tia anui deuh sak mai anui lai han mel that du zia mai kha ton thleng hian mi thla chang reng thei anu chu tho hlut maya midang ho ka ba be ve nge hatia achuak pheita ni anei tur siam la chu atui hrep mai le ngal hria lo karin an no li na kalodom le der to maya ke chuan sangte pa chu engchin ngin towa engen ti ber ti te ka zota ani chuan inveng bora tak hi chuan kan la rei wak lowa kumsom vel bora ni yang ke ni ho hi chu mi tina chi te kan ni ve lowa heti hian kanoma in chetla te hi kan thli thlai reng chawani ti chuan report te kan pe ve le thina tin kan in thla kual ve wa nakina chuan mi tang kanom na hian an ve lenga chung hon swal deuh chuan in tana hre deuh ni mai atia minen vung mai bok ti chuan kan hena heti hian a soita ma mi zo ho hi chu in mol kati ati deuh tok maya engati mo kati deuh hu maya ani chuan man naya in pi le pu te tang khan in molem ema khati hun lai kha chu ka hre thiama chuta sap hoin an op chewa an sual ping zo lo chewa an kalsan do na cheupo changkang zo na tur an thun hoi omain an mani in ina wangin in changkan lo na tur zo india opna hnuaya omin hruai tu ten an han thlanga in fing si lo ati deuh mai ama vek chuan ka hril top mayang che in ti fingin thil hi in ti hre sia mani thuin du si bumin nuam si in that chebok si in ril ru to ya malam thirin thiam si lo tu manin remin mangai tak bok si lo wa haram le nam ka mangai in tia mani tang ma in hai bu nan bak mangai tak inom bok si lo anderanun in shat bok sia harim taka thwa hausakai chuan olsam taka poisamu indu boka thalai ho lai hi namdang sap ho nun dan ka entone intia anin chena le an chenai chu hi nen tona an taimang na te an tor chel na te an tumru na te mani daudel an tum na te enton mangsi lovin nawang intia iniaka inraman namdang wale khochak mi ho heti zat ei zonga tong te hi an thwai thok peula nawang in tilawang tin namdang an tampo inti in tilawang heti ang chuan in laral tol tulanga in ram hi ana che tol tulanga ana ti tak deuh
sang te nau te ho chuan ka pa chu itile vak thina anuam lo ti ange an lo ti la ya ani la chu a thunui vor mai bok sia atong ka ngai thla talangin kanodom lai chu kalo theingil peka tleim chu kan lem lea sang te po chu aming noi be deuh tran to nui sen pa hian miron mel le zo thina sang te pa chuan alo la du tok lo na samai in kausan ruai tu le rong bol tu tam jok te phei hi chu kan thian te ho pon ti boyen a ponen peilo an lem hlom ro pui si kausana rong bol na hi koran manga arukin thil sual in lan pa du lo zong an ti hre chuang si lo ke ni ho tak nial pon heng ho hi chu kan nui po an ti zaphak lo ba kan ngai ne ve thobani ati tatlat mai ka ngai tua amak ka ti khop mai sang te pa vek chuan hetianga inom ringa thalai ten innun da ne reluput mangte hin thlak lo wa in ram hruai tu le kausan hruai tu ten annun da ne an reluput mangten thlak lo chuan tuna ranga kumza ve le chuan in la in chhir viau wang ma se so to lo wang chu wangin in ram in nam hi in mangai ni chuan tuna hian mizomi puite hi har chuak mol teu ati ta ni adikati boka kangoi ta wang maya kasana kanina alo tlai to nge mai zan lai chu alo pel duai to maya karil ru hriani om takin sangte pa chuan sangte ni na chuan ma hi han thla to ro zan danga in pahnin in lain kom thale zok do nia tia sangte chuan minron mela ti chuan ka thowa apa tele aunau te chu kamang tha apa chuan kanmu ve ngai hleinim nui vur chung chuna lati rama kan chua phei chu midang ho chuan milo mang tha sap bok sangte chun ka kuta buana ka kutchu abot thler mai minron mela zantanga po ilain kom thina ngo min mulo mala ibula ko ompo ni atia ni te re nge ya ka tia ti chuan kongka chu min pen chu puya kongka min pen chu pui chu ka phuzu maya ka hartar lul mai kamu mang chu lo ni reng mai ni chu niki vanal bela hilton kumsang ni pariat khania phailama lekha zira thin kania chungkha chu kan chon lai chuan mizorama ka ho chho vea hetia ka ho chho in ka thlen mani taka hian kan thenom nu lai hi angai zong nen anin kara that lo wangin aril runa chu aloin ok luma heti hun lai hi chuan kan khuwa po khoharin ria kan la thin lai nia keila ka horem chan lai lo ni bok nen kan loin nei bok nen thenom te na chuan ka leng ve ta zawa haria chu kariak ve ta lem lo thung kamut na hi in chung lama omania ma se hetianga thenoma inok lumanom tak sia chuan ka hlau ve deuh bok nen in noi lama kariaka kanu te mut na hi azawang ringa an khomba ka single khomba kha thi chu aleng zan zana chuwang chuan engemot hula tin kanu te khom bia tu berbul si che chuan khom chu ka ta chuta chuan kamu ve ta ni keima hi ka doi biang ringa hetianga thenom nu la sar thi ta ka bang hian ka hlau le beklat to mai ni chu kanu te mutna le thenom te mutna lam hi ain ep ang ringa kamutna bul tu ber tang phe hi chuan thenom te na tlangwal mu te ho chu a thena zar chu an mu theya kanin le thenom te in kara hian lamvel chuan yang ti tur hi mun ola oma kanin chu ain silek le kani ber mai kom thlang lama chuan huan hi kan nei vea chuta chuan kanu le thenom nu hian thlai eng mo hi anin chin roma an tul pui ve thin le mai thenom nu la ino hlum sar hulai nia thlangwal in riak te po an rim viau maya zan kha chu ka zan zung tur ka tho chuak kamule tur chi achuan kamutna tu ber tam chuan thenom te chuat olaya mei che pakhat min nung chon zonga ding tlangwal in riak te kok dan chu ka ba hmuwa atira chuan enga awaka ngai lova hlautina po katin lem lo no ber chu ni karing moya chutia kamule tur kamutna khoma ka han chuang kai ta chuan ka ba en le ta khera angai te bok chuan tlangwal in riak te chu ala kok dan mai kamu dana chuan achiar hi angka ti viu maya makti na deuh ka nei chu tlangwal mu te achiar to no achiar non rek mai kha ni
chu tianga chi deuh zo ka tu ber honga ka ba en chiang chu nu chu kalam hoi chuan muang chang hian aron in her trual chuan maya kan mu chiang chi mai chu kameng bial kok thei thenom nula inok hlum tangi mai kha lo ni amai te kha adang war buak maya a he te la chu aduk em mai bok chu tianga thenom nula in ok hlum ka ba mu thu chuan ka tiril choran fan chuwa ka khura ka mur chuai mai bok ka mul thi te chu ading hal sung mai boka chuta miran mu chu milnaran lui ta deuh le ngal ka hlau lu tuk chu khor chuna rangin kanu te khum lama chuan ka tlan phei rok maya kanu te chun ron hara engti jiange hanron tia ma se ka chang luk theilo ka tiril chu a khor deuh bok nen engma chu ka soi hlei theilo wa ka mit sut maya ka pa mal chung ka borok mai engma chu ka hreta lo bani atuk fere san hunong vela chuan ka har chuak ta chowa ka har chuan ka thil mu le hlau chu ka chung te chuan min zot ta sap maya ma se engma kala soi du chuang lo midang chuan nu kanu le pa te chu anom ta tia chuan thenom nula ka mu dan chu ka soya kanu po chuan tukin jinga khan india tlangwal pani chu anmut bon in an chuak lai ka mu ta ka sin alo ti ve mol mai bok hemini tanga chiar hian tu tin tlangwal in riak pani khate te in anin pu chuak ta pheu maya ma se engma an soi chuang lem lo hlom zoti lang chuan soi tur chu an riat ngei po ka ring ma se keimi pa po athanei lo chi le dorong tak mai hian kalom mu chian tok e mawangin riat bel le ro ka du lem no wani ka hlauna khan thani chung zat chu min chen chila anula mai ro ka mule talem lo wani pulom zuala thilton kapian na khuwa zozang ram chunga khian lairok mual an ti hioma amual ton tona luite omchu lairok lui kan ti be mai thina kumsang kha zakwa samru pathum khan helai lairok ram hi lawatan kan neya hemitruma kan lo hi ala deu wangin kanule pa te chu leng pe lovin an riak thina keipo ka ho pe lo chang chuan kariak ve mai thina heng hun lai hian na chu kala thok ve chi lowa ma se no pang fel ve do tak kum som pani vel chu kani ve do ome vauluya chuan chakai te kalo khor ve thina nikha chu tianga chakai ka khor lai chuan ka ma luka hian tue tang chuan sajupui tiat vel tur pani hi an ran chuwa ka an han hoi vel chu ka en renga an mel chu a thareu khop mai le ngal an mel chu amak tial ni hian ka hria ka mongai lo nia wangin au wak chungin lung chu ka chhar loka ka theito pin ka bomta pakhat lua tak chuan vom fu ka tuma ma se alo hoi son zawa ka vom fu talowani tui chunga chuan zuang lutin an pilbo le ta dai maya chakai chu ka khor chhun zom le maya sofa khuno ma chuan thlam lam panin ka pheita ka pa te hena ka soi chuan an ni chuan sa shaman ni don chu sa sham te hian sangan du khopasin hantia chumi zan chu holo chuan kariak ve ta zana kan han mu tur chuan engemaw thawm chu ka hreta tlat mai mi pakhat chau thawm mai po ani lo le ngala alandana chuan somrol don thawmang mai hian kan vaw thing chu an sa ta tluar mai le then khatin thinglian pui mai chu an kidri taru aru mai boka thingan tlori garu aru chang te chuan an aule dur thin bok achang chuan an thing sa chu an khom ni mo ari le rok thin boka then kha chuan thing te chu an lo thel ni turani chema thing tuai kan han thel riang hian arang tak takin an thel ri mol mai boka achang chuan lei chu an bo tamai moti mai tur hian lei chu ari thum le dop thin bok ma se zanrei lama chuan an thawm chu khuwa wang kallai an soyang main are ta wang maya keini po tui takin kan mu hil ve ta ni zinga khuwa wara ka harve meu chuan kanu le ka pa te chu an lo bung mol to kanu chu aron chola chu ran chuma ke chu muang changa tho chuakin kanu bula chuan karil ru kap tu chu ka soi chuwa ka nizana kan vaw thom omdanim em kha ka ba en te ang katia chempui ka pai min siam saklian vak lo chu ka keng ve ran mai ti chuan kan vaw lam chu ka pana
kanu chuan minen du viau mai ma se engma chu soibik lem hleilowa vau ka thlen chuan kan vau chung chu ka chhungkua ma se thinglian kina le an sana hnu mat thar deuh hlek engma chu ka hmutami alo maya amak po ka ti viau mai kalakal hlatok lawani ringin tlema pildil deuh te chu kan phang lea engma mu ka nei ta chuang lawani ka beidong chu thlamnama buk chun ka kir le ta kanu hna chuan engnu ma le sulnu thar ma ka mu lo thu ka soya kanu chuan ramhuai ho lo wa thomani kha cha kan la te po ni ve ma na lausu thomai mai ni kha engma lo omom hlei nem min ti boi ngam te ulo mai keini chu pathian nung bia kan ya lo matia ke po chu tiang kanuin an soita ka chuan ka thla chu amuang ta huai huai mai ti chuan azan le a chuan ramhuai ho chuan kanu chu amumanga anron vau le ta ni oma atu ka kanu chuan amumang chu heti hian a soita ni nizana kamumang chu mishingang vek mishing ni silo mel chepui pui mai hian min manan lo tuma ramhuai ho an ni ti ka hriata wangin kalo hawa ka hlau ve lo chu chuak wat ro kalbo ro kalo tia ti chuan an kalve tamai bok an chuadona chuan infa te chunga hian kan la ron chuan an tia ke chuan ka fa te chu nangnin in khoi pha kan ni lo ve ke ni chu pathian nung bia kan ni hi chu wangin heng kan fa te kan pom lai chen hian pathian ta nia nangnin min khoi pui phak an ni lo ve kan ti chuan an chuak bo ta dai mai ni tin kanu chuan zanama amumang chu asoya amak chu kan tin mang satya ni chu karing lowa kapa chuan zanin chu thoman ron le chuan hawan ngai ni atinang nang maya ti chuan zana lo thlen chuan thlam tapa chuan me kan chema kapa chuan aya ambula chuan ka thu ve ran bok kapa chuan muturin min tinain ramhuai ka mu ve du ka titlata ka thu lui ve ta ni ma se chumi zana chuan ramhuai ho chuan thom chu anron nei ta reng lo maya kanuina hawang khani mo an re hlen ta wang mai ni